Insang chuasan har sasi chu by LD Mar. He thil hi Mizoram chunga thlenga ni lowa sabram lamde thlenga ni ome keipo hian ka hria tir khan ka hlau ve khop maya he tiangang hi aum theidona moni o te ka ti zo ka ni ma se ani nge chu ani om sia do tan ni len ni lo chu ka hrebik chi lowa London omrengina min shilania ama boy hi aladam veni tu hne na tanga a hriat nge engma soi chian omlem lowa min shil ang hian karon soi tok mai don ani ngai thak dan hi in lo thiam mai don ania thian hawa atong tu te tongkam hi mangle mai donila ke hi mai kalakania ka thian te hi Philipsa Romeo te hania mei che ho hi Julia te Nancy le Esther te hani hlom in dihlim turin kapa na thona muna kal karota kapa suai hian voi khat ka kal ve towa amun mavel ka soi chuan anlo phur khop mai in ngai zong ve kan boka nuam tak tur po nia kapa te na thona hi khuwa tangin a hla ve hle maya ni khat kal lai hlani kapa te hian lean doa aluya lian ve deuh nen a hna po hi hau tak tak ani ringot maya kapa te hna thona mun vel hi phul hring dupin a bo vek maya thalak nen phei chuan du thu sam ani ringot mai an lei dona pia minute nga vel kala chuan in na lem e maya omboka ma se thirin an hung chuak deuh veka a hung na po hi atui ek na sa to hle maya hun rai tak lua to lo ti a hria the ni kan thian ho ti mai na chu chuan ka kar chan man ro chikim nen kan kalta kan phur to hle maya tlaya kan thlenga kapa te na thok po konga kan to ka ni ni thumvel na thok ho chuan chol anora don hi lo ni kapa te buk chu kan ring nga la thalua lo ma se nuam ve tak chu nia kan soi peng le lokanga thakalta maya khan kapa te bulan na thok pakhat chu an lei do tang chuan alo tla ka po chhonawin a boral ni ome apia inero chu enge andon han ngai thazel phodila e rongte bolin kan buai ve mamma e kan pe me hi chuan zandar sari alo ni der to mai zanria chu puar dewin kan ei hloma kan mei chiate chu an chaw dewani yang khumdo chopa chuan an mungal bor bor maya an khongai thak ang rengani hemi zan hian engma tok lovin kan mu hin bor bor maya jing kan han tho chu mei che ho chu an tre chel chul mai kanom na mun ma vel chu phul hring du mai hi halonia luikam vela te chuan pangpar che sang sang chu alo par vul na samai sia nuam an tinga ngani nga kuai te chein sangha po lian pui pui kan man che maya nuam kan va han ti take chuai ma kan mitla jok tu chu kan pia dewa in ro pui de pakhat chu nia neleng chuan kan in tihlima tlai lo ni chuan me che ho chuan e rongan bola keini hovero kan pia in chu kan va bel chiang thung geta chuan kan luta in chu alo lian ang reng hle maya kan hel chuak veka kongka pui po pathum lai ane ni chhong thuma sang ni in ala thar ang renga achunga po chuan lut lem lovin buk lam chu kan pan san le ta ni zanria chu kilin kan puar hlom hle maya gitar perin kan zai dial diala thla chu alo eng porui mai nen lunglen chu akai tho chiang hle maya kei ka hmuna nangi hmuna tiang dewin akop te te chuan kan kal sang pheu pheuwa kanin mu khom le me hi chuan zandar som alo ri thuak to ni pona chuan mei chemin sangha te chu kan hema kanin kwa chial hloma sanga te kanei zo hnuwa chuan mutna lampanin kan muta dial ani hemi zana tang chi a hian ani kan hria du mi alo le kan du mi alo thilmak le hlawm tak kan ton tak ni zan kan mu chu engemo thomri le dat dat hian min ti hara thaliam tur chuan kan bu kot po chu a en pori maya midang ti har hlau tak chuan zonjung tur chuan ka tho tham thama pona chuan wading wang wangin kan hoi kual vela engma thil dang lam ka mulem lowa in chunga lule mai katuma kain her chuan kamit sirin thil ka mutat mai le kan buk to pa chuan tuimo kal liam zuk chu ka hmuni
torchlight chu lain ka vata engma chu ka mu chhun jom to lova ka mu suala ni hi tin kamu vele tamai ani kamu chu kamu hin mai lova kalet maya enge moni hian minmol tlat maya minmol tuero chu enge ni ka hresi lova thil thalo deuh hi kan chunga thleng don tlat hian ka hria chu tianga thil enge mo ka ngai tuala chuan Nancy chu aron re chuak tuar mai le kei kalo harsa bok nen enge ni tin lai chu tiengin kapan phei ngala ambulamu Philipa po chu alo thu chuak ngala enge ni mang tharoi mangnge kalo ti thuaya Nancy ro chu ain ngai enin ana khor deuh hlak maya enge mo tak chu mole hriat ane ni khowar chu ala hnai mai si lo nen mutsai chu kan rel le ta ni Nancy chu jinglama zawa tin kan tong thamuan pa boka kei chu intipa changluin an mut theilo ka hlo wangin akha tokin ka o chu ka thian le thina jinglam darli ani tawng kei po chu ka lo chin ve seka meichia mang ang deuh auri ka hreta thut maya kan har chiang hlom hle maya kan kimem tin kan hanin ena keini chu kan kim veka ka tho huai thei chu tianga kan thut thap lai chuan kan bu bang chu aron ri phei tuara tu bo chut pop hi ang ber mai lai chu lain pona ka tlan chuak ta ngal ani midang ero chuan an hlau deuh nge an thutom ngal choi mai hlom pona ka ba chua chuan thilmak deuh mai ka ba muta chu in ro pui le moi mai pan chuan nu nge nula zo ka hrebik lo akal lai chu ka ba hmuwa akal tila atol zok nin ka hria chu mai po chu la ni lova chu in ro pui a chhong chung ber tu vera chuan no pang hi kan lam hoi hian alo ding reng mai tran pui chu a be se nge min hui lo mai le nu nge nula ka hmu chu in chunga chuan alu ta ka hmu chhun zom to lovani no pang chu ka en renga ani po chuan mino en rengin ka hria a hna deuh na ka hmu chiang hle si ani chu tianga ka en reng ngai chuan meiche pakhat lut chuan a hnung lama tangin a chhip sama chuan aron tham pop maya in chhungrin lama chuan a hnuk lut top maya ka hmu chhun zom phak talovani mak ka tilu tuk chu mu le malpo ka nei lova in chung pan tura ka in her chi chuan Romeo chu ka su chor maya ka phuna sa khop mai ka tre thot mai bok ani chuan iwarei vea kan ngai thalo lom aron tia ke chuan kalunga leng dewa kan hoi kwal ver ani hi kalo ti khawa engma chu ka hril du lem lovani ti chuan bu ka chuan lutin kan mu le a kan lo mu tui dewa niang kan thome hi chuan dariat alo riwa to mai meiche ho chu erong bolin an buai hlea keini hobero kan thu soi ngai thain kan lo thu khom thungani zan lama ka thil mu vel chu ka hrila meiche hobero hriat tir chi ani lawa an hlo kan hlo wangani tuk chuan kan pe chuan kan ei maya kan ei khama chuan juice te kanin le te a ke chuan Nancy chu san lama thil ton chu kan zota midang chu an lo ngoi thiap mai hlom Nancy chu amit meng chu a phel ngal phang theya kalo zot kher chu ka in chhir nu no le maya ma se Nancy chuan zan lama thil ton chu heti hian a soitani kamu chu enge moni hian ka hmaya aron vom le thina a thip thei phian mai le ngal kaning deuh chuan ka thil sin chuan ka in khu dai maya ma se ala du tok mai lawa ka thil sin chu zoi te hian mong lama aron pot le thina atira chuan kalo pot let ve thina ma se a chak lutuk ka ponat le a pot na ve zel sia tungen yango ka tiril ro maya launa em po kala nei chuang lawa ka thil sin a po vak ta ka chuan khumong lam chu ka tlo thuai maya engemo hit deuh thler thlur mai hi ka tlo hu ta hit takani ka thu chuak ngala hetianga ka thu chuak hian alom ka hlau em ka hmu tang ni kan mut namonga chuan pa pakhat hi alo ding reng maya ama kha adung vek ni mai hian ka hria amitero chu awar pupin ka hria ni ka ham hai lutuk chuan au chuana chang po ka hremai lova ken reng lai chuan a che hruta minron ban tumin akut kha aron phar duwa ka hlau lutuk kha ka tre chuak ta top mai ni kha
mak deuh chu ama kha a bo lai ka hrelo hrim hrima pawna khan a chhuak pawh ni si lo mihring nge thla ram huai nge ni zawkang a ti a a sei zawng pawh chuan a khur deuh hlak hlak mai a kei chuan ka lo hre thiam khawp mai kan rian a bul velah hian rau sual chi hnih an awm a ka ngai hmih mai a an inkara kan tla zep ni berin ka hria zan hun han hman le pawh chu a chak awm tawh lo khawp mai a tuk thua nei khama chuan kan pia in mawi le ro pui deuhah chuan luh kan tum ta hmeichhe ho pawh chuan lo kal ve an tuma pistol le chemte ka paia mi padang ho hian chemte an pai thung ani hmeichhe ho erawh chu camera kengin an rawn kal ve thunga a hungna gate chu kan honga inlam chu kan pan ngal chat chata chhunen lai ni boka kan hlau vak lova hmeichhe ho phei chu lo hnekin an phur zawk emoti tur ania kawngkhar chu tala hlui deuh chuan alo in kal vek hlawm luna mai tur pawh kan hrebik lo nizana ka hmu mi la kha olsam te khan alut box sia khoi atangin nge alu bi kang ka tia ka thian te pawh chuan luna om lo chu makan ti ve tho mai tala pakhat chu kan chu che tar ngot maya kawngkhar chu kan honga in chung chu alo hnok ni mai le maimom ril chu alo om teuh mai boka bungra ho pawh chu alo bal thahlom ang reng hle maya a hnuai ber chu chauka ni nge yang dawhkan te erong bolna te thuk te alo om thlap maya kan kalkual zela in chu a chhungah chuan alo lian kher mai le ngal a bo thei mai dawn a lawm engemawni thil hlui tak tak te chu alo tam phian maya a hnuai ber chu kanin kual zo thokhat to a chung chi a chuan kan lun le a stepa kan kal lai chuan tongri kan hreta thut maya kan ding rual thap maya tunge ni kan ti rual thut mai bok kan hriat la chu a khok na sa box sia an thu soi taka pawh hriat mai chu har sa ni thin rim taka hmeichhe ang borbor thawm hi ang ber maya naupang na tuar han tre le that ri kan hretel bok khoi hlor ber nge thawm kan hriat na chu ni tang le hriat mai chu har sa kan hmeichhe te chu an hoi sak saka mipa hovero kan phur hle mai thung naupang kha karil ruwa omin chan chhuah ka duh hle maya a chhawng hnih na chu kan thleng chhowa arinai takin alo fel fai deuh mihring khosa chu an om rengang mai hian engkim chu a fai thaim ema a hnuai ber nen chuan inang lo takani room chu alo tam le phian maya pahnih te te kal hran chu kan rot ta ti chuan kan bial nu te theuh hruain room chu kan fangkual le ta ni room tin mai chu a re em vek to maya room khata kanum lai chuan ka thian nu chu a ron tre thot maya abula katlan ngala engei hmuwa ka ti chuan kawngkhara sawn nu pakhat a ron dak zawka ken rual khan apil le ngal deuh mai ati ta ni chu kawngkhar lam chu kan pan ngala engma chu kan va hmulem lo room pathum laia chuan kan lut to a fel fai em vek maya bungrotin mai chu enkol tu chu anum ang mai hian a hnum hlar maya tong reng reng chu a khok vek maya ara pom hian zawkani in nga khom na tura chuan kan lo om to a philip sata thian dun chu ano la thleng ve lova in chung lama chuan an chho to ni ro mo kan tia dar kar chan ve don kan ha nu pwa an ron la chhuwa ve tak sirwa chuan in chung lam chu kan pan san ta ni in chung berero mutna room ti hriat tak hian a room tina chuan khum chu alo om deuh zel maya mattress ro a balin a khului lui thei zela kal sang to lem lo chuan kan pali chuan room chu kan phangkual ta zel mai ni magdeuh mai chu kanum lo na pianga chuan thawm kan hre zela hmeichhe le mi pano pangna tuari ni room pakhat kanum lai chuan kawngkhar chu ama chuan a ron khari tapok maya kan phu chiang hlom khop mai tunge ni kan ti rual thot maya sana kan han en chuan tlailam dar thum alo riwa to maya philip saten min fiam tura kan ngai zo kani ma se chhuwa kan tum chuan kawngkhar chu pon lama alo in kal tata a hon thei ta reng reng lo kan mang ang ru to hle maya chu tianga kan boi ni ne lai chuan kawngkhar chu an ron chum ri dot dot maya chumi rual deuh thaw chuan a tuarin a zom ngal zat maya nutling thinrim ang thawm le naupang na tuari nia a chhuwa thei tak sirwa chuan tuber pakhat chu kan kar chia
bathara chuakin room tanga kan lut top mai ni khua po athim hnai to Philip sate kha an chuak to nge khoya nge nom ta kang le mangan thak takani room po chu kan phang du to lem lawa Philip sate chu kanaw pa reng boka min chhon ta reng reng lo in hnuai chi a chuan chukin room tin mai chu kan han phang kual le vela are vong vong ani ber mai khua chu athim chul to maya light la chu pakhat chi kan keng sia room pakhata kanom lai chuan in chung chi a chuan zaim emai nui ri kan hre thut maya mei che ho chu an va han tre ring kherem chuata chuan thilin hnuk ri kan hre tel nga la rang takin kan chho nga la chuata chuan thisen chu alo om ni mai le chu thisen chu kan chui zela room pakhata chui lutin khum hnuaya a hnu chu a topa khum hnuai kan han en chuan Philip sata thian dun chu an lo murial maya thisenina abo kha deuh veka wangin ma se wa nei thak takin an ladam hlau maya kan rufai thuak thuaka in hnuai lampan chuan kan pot hata ni a chhong lai chu kan thleng thato a hnuai ber kan pan lai chuan in hnuai bera chuan trap thom kan hre thut maya kan ding chot maya lai chuan kan chhun kual pop pop maya heta lai ta kan chhun kual lai hian chhun pu kan nei tangei maya mei che pakhat kordung fual ha a mel takero chu asam khan a khu veka wangin kan mu chiang thei lawa kan chhun reng lai khan a bole ta dei maya in hnuai ber chu kan pan thla kan kal lai chun kong khar chu ain kal ri thuai mai hlom ke ngei po chuan ka hlau to ni kong kharom na kan zong ngal char char maya kan mu mai thei bik lawa kan thian te pahnih pu kan ngai box sia ruma lut kualin kong khar pui pathum chu kan zong zela make me mai chu kan lu na nga ya bok khan kan lut le zel maya doya tin kanom nge ni in chung chi a hlor la chu thom chu om na samai sia bungrua in hnuk rele pai darri ania kan phule zok zok zela dariat lai ni to sia asangin kan kalngam to silawa mi panau pangola chuan min pui ro ka du to lo aron tile thina hoisen na chuan atlin ngang to lo wani kan wa nei siamin kong khar kan lu na chu kan mu pu ta hlau maya man mo lu tukin kan chuak nga la kan thian te pahni po chu an lo har ve to pona kan chuaka kan buk lam kan pan ngal nal nan maya gate kan chuak chi a chu kan thu chol nga la in lam chu kan hoya room then khata enga a thene ro chu a thim thung ayeng pakhata chuan kanin reng lai chuan mi panau pangte chu alo lang le ta min mu thei nge ni min hui lau lau maya chutianga aban ron vai lau lau lai chunu pakhat chuan anung lama tang chuan aron vot hotop mai ni chu kan tre rual thot nge ngeya lai chu athim tawek maya kan buk chu kan pan nga la buk kan thlen chuan kan ngoi renga Philip ate chu kan boy som nga la kein erong ka bol ngal bok kan wa nei siamin hemi jandar som pakhat vela hian kapa te ho po anon thleng le ta ni kan tho huaya hemi jana hian engma kan tok to lem lowa atuka chuan Philip ate chu an thil ton kan zo ta ni atira chuan an soi thamai du lowa kan zo tak se ka chuan Philip chuan an thil ton chu a soi ta ni room fangkuala kan kaltran hnuwa khan kan hmadewa khan mi panau pangkha akal ve zela kanaula khan a hrelo nge akal lui zel maya room pathum lai kan lut kual to room a khan alut ve thin nge sia kan hmungai mi alowa achang le atrap nge ain sut le fai thina room pakhata kan lut le chi a chuan nu pakhat hi min hnung chon zong hian alo ding run maya keini po chu kan ding chot maya ke chuan tungei ni kan ti khol maya min chang lem lo chon za em mai hian min nui ani chu anui la kha a khok na samai sia arap thak ta kan ringot mai anui uar la chon kong khar chu arin hong thot maya mi panau pang nge kha halo ding reng mai kong khar ari karwal khan kan hoi ngal khania ke chuan no pang chu ka pan ngala no pang mi ta tang chom mi tui chu aron luang ngai mai kan khongai khop maya chu tianga no pang ringot kan no boi puila chuan ka tu khum chu a hit vong vong maya ka khomu chu a fialo tel tel maya enge kan chunga thleng kan hretalowa nu pakhat khan
avin tuar ti chu ka hre voi ati ani kan hriat le hmasak ber chu in hnuai kan om lai min puak lai kha ni mai ati ta ni nan si phei chu ala khor hlak maya kapa te hne na in chunga kan lu thu kan soi chuan minen ha mai hlomani kal to reng su soin so rau sualin a chen chil inani so geta po son kan lu tu ngai hleinem tin a soi chun jom le ta ni an soi danin anu son a phashon mi panau pang kum ko bor vel aneya ati du da thin le ni ome a soi sa hlum an ti nge ni pa ber thin rim chon nu ber chu a that ve le a nu ber tha thin rim chon pa ber chu shan khumin pa ber pon in chu alwa chun jom ngam to lowani ome ti son lwa lowina om ta reng ani so a sang tia a thana wangin tuma an kal ngam lowa dam taka in lo chuak chu a tha hla ve ati ta ni kan hlau le nu no hle maya hemi nileng hian kanin ti hlim le atu ka kan ho ta ni in kan thlen thleng po hian ril ruwa hin la om reng maya manglama te muin karum chuak le fo thin ani ome ka thian dang te po ani ve tho maya nen si phei chu kar khat do na khuwa sika amu thangam thin lawani ome he thil hi amake ma atakani le ni lo chu ka hre bik lowa min hril tu kha khodanga om dai to si nen karon da chuak ve roi mai ni e thingtlang chung ko pakhat chunga thil thleng sang te ka thil ron soi tur hi Mizoram marlam Manipur amri hnai taka thingtlang kholian vak lawa chung ko pakhat chunga thil thleng sang lor kho mania he chung ko mi te hi atam jok anna tama wang le an phalna le lem lo ron zia kania wangin khoming le mishing ming te hi chu ka thopri photange kumsang khaja kwa samsari pasari Jun thla khan he chung ko mi annu ber chu borala khohar in riak pon nga hle maya zan khat chu anin riak tele an chung ko in tap chaka meilum anai thaplai chuan an rap pui chung sang atang chuan ba pui cho thar lim then phai limang maya thar tha hi panga ve lai chu alo tlaringot maya hemi te hian heti lai hian ba pui sim an nei lowa chu ba ka jun thla te chuan ba cho sa hi a troi to thina athar ala cho tham bok si lowa an mani chung kwa pon makan ti hle maya anin riak te phei chuan an hlau ru hle nge bo tin he bal ho hi engma danglam na nei ani lem lo wangin atu lama chuan chome ta nan siama anin riak te po anei pui nge ni anu thi nuwa hian an pa chu a khuwa har theem ema na po athok pe me ulowa ina mai thina September thalo ni chuan anin bula per thera mai chu thli po thomi alo le ti chatu ommi asilo hian atril chum mai thina an pa chuan annu chu aka puya thuin asoi vak amu thin ni na soya midang chuan an mu pui ve lem lawani akum le annu thi chama chuan khuwa chengin arwa pui vanon chu asur ni leng zan khuwa thak maya an kom thlang te chuan zandar som pani vela chuan an kom chaka chuan ruwa sur kara mishing room ri na tak tura room ri ang hi an hria an va en chian nak chuan an kom chakpa chu huzor ne pin leya alo bok rek maya a chung te kai thowa an han boy so meu chuan biak thei po alo ni to lowa a khuwa chu a sik hlu mai bok an hin chunga an han chek chuan akong ka le tu ber zong po in chung lama alo in kal thavek mai bok sia eng titia pon lo thenge ti zo turin amana biak thei to bok si lowa annu ni nu aboral tanghe ni chumi te phanu chu tong trai tai mai tuk tin da ni vela biakina adam phot chuan wa tong trai thina niya kumsom thum chung vel pelmi alowin tuk tin biakina tong trai to ni kumsang ni pathuma khan kan sarina na aboral don tu ka hian mi then khatin biakina atong trai lai an muwa adam deuh to biakina kal le pe to an lo ngai ve mai ani an mu nu dar kar khat po tling lova mi thi dari an reta mai sia an zo chian chuan biakina an mu hunom vela chuan khuma ni khoshelowin alo le reng to lo ni an fanu pakhat poin man kum khan aizol bazara second hand ti sadwara leya ahan sufaya atuya changa alak chua chi achuan alo central chuala
pona phau tura chua pui me chuan sen larwa to mai makati ma bangin tuya awa chele chuan awa le vek sia tuya tanga lak chua chuan rong sen larwa thi ani le bok sia atopa ani ni ro se thina phowa reilo te awa le vek sia amake ma bang le chutiang mi soi pola riat ngai lo bangin chu kor chu ahangam to lowa thingrema ada thatareng mai ni katha ka muem ni bai kelimelis mizote hian thachuak te damlai thanei chanchin te soitur kan nei fo maya hetiang lam ton ria soitur nei po kan tamin karingani tuai moleng hoin inna thlen ma kongka kik thom an ria thin te atong thom an ria te po an soi kan re fo thina tim damlai tha mu thein lar te po soitur hi om zau zau mai bok mana kan thian pa pakhat hi anuam sam lowa chuna aruma chuan ama chawa omina muni alo mu hi la a har le chuan tho tumina thu chuaka amutna lam anen le chu ama taksa nge mai tui taka alamu chu azuk muwa a hlau ngang mai rang de win kamut hale vate hatiani mizoji nga changni rawin sap hole namdang hawa po hian hetiang lam ton riat soitur hi anlo nei ve na samaya tun tuma karon taran tur po hi hetiang lam ton riat nei te jinga mi pakhat kelimeli sin ama ton nge hetiang lam pang foram pakhata ziak ani dona kathuran soitur hi amor bokna mu mala omlo wangin comment na hi atipna tan karon mangha lo mai bokange athui lo nan kan thua lu don tangal mai la amana soyangang hian kan da chhong mayange he thil thlen hun hi kachiang ta chi lawa anom lo ve de te chau hi ka ria thiam chhun chu hani tamaya tin kathil soitur hi thlashang emo mui thla lampang hani lem lawa he kathil ton hi ahming han wa mai tur ka shelowa thlachuak kan ti mayang chu ka chiar zauna tang ka ria danin he tiang thil hi thil thleng zen lawania mi nan thi don haimo thi trepa anume mo chawa thengani thina ka chunga athlen chan takero ka ngai tu thiam mai lawa ngai thatu ten min han beng warula alomom hle ang tin hetiang thil ton riat nei to te khan han soi bokula kadu khop mai he thil hi zan kan mutlai thlengania chumi zan chu awat khop maya minute some movel kamut men kar nuwa chuan chaukalama in tur engemo lak tumin ka thau chuak ta kale le lama chuan in thiarna bula podo tang chuan blanket sin bel tur karon la phei pa boka karu makalua ka thil ton chuan ani min ti hril hai ta em mai ni karu ma chuan kalut pheya kain tur lak chu khumbula dokana chuan ka hung thate te a blanket chu khuma chuan ka the thladeu thuai mai boka blanket the thak pa khum ka juk en jok chu keima nge mai chu kalo lamu hil bor lai chu ka juk in mutani chu amak chu ka tingang maya ka khumbula chuan dingin kamu hil lai ngei chu second rei vak lo chu ka thlek deuh wang mai ni chu ambak chu ka hriat chhun zom talem lowa andot le ka hriat masak ber chu zinga ka hara ka khuma pa ngai takin kalo muwa amai ro chu zanlama ka blanket lak phe kha kalo la sin reng mai ni chu mumang mai ni ringin ka han hlip thlaboka ahnuwa kanuin zanlama miron sin tira ni ringin puan milo sin tira wangle ka khumbula intur milo chopa wangin lom thu te ka wasoya a hre thiam lopin a hril chu a hai jok ngei mai ti chuan zanlama ka thil ton te chu ka hrilta mak chu kan ti dun khop maya a hnu tang chuan hetiang lam hi kan tong ta zau mai mak ka ti thin em chu hetianga ka om hian mishing taksapa ngai na a khoya kan thil riat theyang chia tho hian riat na ka nei loi sia kanin chunga bongruwa reng ka han khoi chin vel hian ka harpa nga lai ka riat danen chuan danglam ngai mi lawa he ka chunga thil thleng thin hi mumang mai chu ani okong lo chuan ka hre ngei maya kar enge moza chu omnuam lovin min siama he thil hi enge om ziani tang le keima thla nge ka hmu ti na ani theyangem hetiang thil deuh hi kan thian hnai tak pakhat hian atong ve towa khati lai khan kan lo pang ang ringa
kum rukimo kum sarivel emole kan la niang anina kabaria ka zinga kan har chuan lau thong za thian amumang min hrila khumatang chuan jana tho chuakin tu bera honga pona thinomte inbul vela anobate kwal chiam maya aron let le chuan kan pahnia kan mu hi lai chu miron hmuwa ani po chuan anulea ahria chhun zom talem lowa jana kan mut khan tu ber kha kan kalti kan chiang sia kan tho chuan aloin hong dei mai ni chu anuam lo du ve khop maya tun thleng hian kan thian tun chuan kan na dam chu nia in thil tonang hi chu ka hre thiam ve chi lo na in ka thian nu thil tonang hian ngai dan hi isiam thiam mai ka ring tin pakhat chuan a ron soya pakhat le chuan thlachuak in ei ni ka ringa keipo kumsong vel bor ka ni line he tiang deuh hi ka tong to ni in chunga chhona kailon bula thu thleng in soi theya hian ka thu ar maya voile khata kailon top in chungna ma chuan ka om deuh thut maya keima taksa ngei thu thleng ala thu chu ka juk muwa secondary lo te chung chau he tiang hian ka om ka taksa ka zukir le chuan ka tho chu alo ha thela kuming mozat nuwa chau om zia ka hre thiam ve chawa ka hria thiam ma chu tu hne na ma ka soi chuak lem lo bok kong le lama chuan kha ka thil ton kha a engemoti nom le phian maya a hlo om lem lo boka ma se e thil tonang hi tongin mani taksa nge khuma muin hanin humai lang chuan ka hlau khopang le pakhat le chuan ka thil chia le ka ton thre ta tanga karin dana chuan thachuak an tiang hi ni don chu hlo tur ni lem lowa tin thi don hnai mo chawa thlenga ni lem lo boka karin danin nangma tak tak e tho chuakin thili pa tianga iron let la I mu kha I taksa ni rawin I thla zo ka ni karinga ni ati ve bok ani na taka chuan han hlo em tur kha om lowa thilpa ngai du wang reng ni lo mihring nun phunga thleng ve thin pakhat mai ani e